si bai le vek ule to in chu in rin ni lo ni le ta in chung buan lama kal chopin tomato min ang te han lovila tun thum ka video chu tle min rei de ulek dona in lo sha thiam sham ka bei sei heng kan tomato min lo te hian thil siam tumila mang tangkai la i tun thum chu tomato mang hian pizza siamila ka ti dewa in lo en sham don nia karpin mai hian tomato lo tur om ve ta sia baya karma sapo khan ke ji khat ai tam ma chu ka lo karinga hei tun tuma ka lo po hi ke ji khat chu ka tling ge karin ka ni kan tomato te pizza siam na kan man don chuanin ama sa in pizza do kha siam ha sakanga ya pizza chang kha chu zana ka siam lo ka kan pizza hi Sunday chun thing pui me atan ka ti dewa thirbela khian tui no khat tui lum pep aya sade ulek si le chini thirfian khat ka tela chuan instant is ka 1 tablespoon khat mo kha kan tel le a chuanin kan choka chini ki kan chokrala chuan is kha kan tel wangin tlem minute nga vel kan nga de ulek angai dona achan chu a bloom kan ti mai kha alo phuan bur ang hun kha kan nga khata khan kan is man kha anung nge ni ti shat na kha ani a chuan chumin nuwa chuanin i maida kha kan tel chau don nia khi en ula kan is khi i alo phuan var pe bur meya kita khianin maida all purpose flour kha i no khat le achan ve i katela chuanin kan met don ta ni thil ti swal shat ka nei khitila ya khian tui kha ka duain ka lo ti tam dewa no khat mang lo khanin i mun lia thena mun thum no khat mun lia thena mun thum vel kha lo mang ila atok chau tur hin ya ka duain an nem talu tu ka chu wang chuan an nuwa maida ka tel le na sat pha a chuan kan me lai khian oil tel kha kan tel bok ani ti khianin kan met chara chuanin kan chin tha a kan chin that nuwa khan mun lum lai dewa kan da a hun lum lai dewa kan da na chan ka chu ti khianin fermentation alo om theina tur khan alo ferment theina tur khan in ti khianin kan da anga darkar khat vel lai ka da in ka siam hun lum la ya khan khitia kan phen tuwa khianin kan chin tha a ka ti kha kan da tha a darkar khat lai nga angai si a thil dang ka ti san de ya inrin ni zana ni ya ka ti kha zan po arei to khop pe hemi zan hian amero chu thil ei tur dang ka siam sana kan siam zo me chuanin alo in ferment to a chu nakina a picture kha aron lang leang
ti hian anila alawin ferment ta a alawin ta kan ti don mi khi a size khi en ula kan nuai tir laia a size let engemaw zat kha alo ni ta kan chang khi ti khianin khi kan nuai thep le vek dona ni chinda ka soi to ang khan ka tum ain ka chang khi ka do khi alo nema maida po ka tel bel na sa chuanin ka silicone mat a khianin anuai na silicone mat kan mang dona atol rul reng mai a buai thlak khop mai mat chunga khianin han nuai ngia kan tuma a buai thlak lu tuka atopa phei chuanin ka hlipa dokan chunga khian kan nuai ta de ya tlem chuan a zia om deuh khimi chang nuai nan khianin a tlem bera minute sari tal chu ka hmang ka ring tikhian kan nuai chara atopa chuanin a chu nuai na nuai phek thei tur khanin a mumin kan siama chu idu ang size anga lian khanin nuai phek to mei tur ani a pizza pan ni kan nei lawa chu wang chuanin tray pa nga ya ka urdona ama chuanin dekchi lian ve tok chin hi pizza crust heti ang urna yang kamang thina aluminium ania thakop mai ma se ka muzo lawa chuwang chuan tray pa nga ya hianin ka urdon ani chuwang chuan a size po hi a shape po hi ti tang a shape po hi bial thapap ang ka chuan om thei don lawani khi ka urna tray tur chu ni a ka urna tray tur a khianin kan changkha a be vek lo na turin oil kan hnoi kuala vegetable oil pa ngai chuta chuanin changkha kan ur don ani tikhian changkhi kan nuai bial ta a chuan tray a khian ka da a khitia ka ti lai khianin oven khi ka on to a ka lo tilum sa a changkhi urhal mai lavin oven lum chunga khianin minute som vel ka da phota chu ka urta minute som pathum vel ta khian 180 degree vela ka urani
tun hi chu Sunday chhuan a lo ni le dei to Saturday kan tomato lo te kha I tomato kan kasi kan siam dona pizza sauce kan ti kha kan siam dona ti khian kan chuanga akor akho nge akor khe ol samnan khianin achunga khian a crossin kan zaya chu ti chuanin tomato ki chuan rei pongai lowa ol sam dewin tomato kor khi alo khe thei tamai ani tomato hi chuan na bel kha chin lovin tikhiani da anga chuan rei po ngai lowa rei lo te a tomato khi akor khi alo in hi da tikhianin kan la chuaka kan lak chuak hian tui fota kan da a chuanin ol sam te in akor khi alo khe thei tamai ani tomato akor kan khel sa kha tikhianin kan zaya mun li vela ka zaya chu kan her le dona kan her tui le ve ka nga chu kan kang don ta ani tel tlem te kan chuanga chuta chuanin purun sen tlem te le purun var panga vel ka mangin ka sia kha ka chan dik sa kha kan kanga alo uai ta mo tia khanin kan tomato her dip kha tikhian kan kang ta ni oregano aro kha spoon khat om vel ang hi ka tel phota chuan chili teaspoon khat ka tel boka teaspoon khat chuanin chi tlem te teaspoon chat ve om vel ang hi ka tel bok ani chumi zo chuanin tulsi run hui kan ti ang kha tlem ka tela hei baka hian black pepper dip tlem te ka tel bok ani tikhan chuan so bor kha ni to maya idu khal deuh lei chuang rei dewanga idu khal lutuk lo lei chuang rei lo dewanga ni to maya chuti chuanin kan pizza sauce chu alo ready ta ani
tuna chuan cheese lampang hi kan ready ve le thung to anga khi ka mozzarella cheese lei ki lian leu lo lu to ka ka mang vek don lowa a chan ve vel chaw hi ka mang don na chu po chu a hne via wang adang khi chu da tha hri ila khi ti khianin khi thei hai nor na kan ti mai khian kan nor ngat ngatanga a chan ve vel khi kan nor dip don ani khi pizza pakhat siam nan chuan a tokin ka ringa a hne khopang khi po khian chuan ni zana kan pizza chang ursa kha kan la chhuaka kan sauce siam kha ti khian kan han da a pizza topping hi chuan chu tiang chuan ti tur ti ang hi chu ka ngai dan ani ve lowa du da mai tur ania mani du zong zong kei chuan in ka thil nei sa kha ka mang me ya salami kan lo nei sa a chu ka da a chuanin tomato te chi kha alo min ve to boka tomato te chi kha ka da boka chuan capsicum kan ti kha a chung mu kala chhuaka capsicum ko ringot kha tiang kha ka da boka chuanin run hui tlem le black pepper kada atin mozzarella cheese hi ke chuanin atui na hi om fucking ka shelawa taste om lo ka tia chu wang chuanin mozzarella ringot man hi ka du tok lo deuh thina amul cheese ei thang kan nia amul cheese tui ka tia chu wang chuanin mozzarella chunga khian amul cheese ka da le bawk ani pizza topping hi chu ka soi angin mani tui ti zawng dah mai hi a tha ka tia du chuan sausage te pawh an dah a mizoram ah hian pepperoni te hi kan nei pawh ka hre lo chu wang chuanin sausage dang a awm ang i tih kha kha tiang te pawh kha ka hmang thin tho a tin arsa te pawh arsa kan sa a raw sa han the dar noi te pawh kha tiang te pawh kha ka hmang fo mai ka siam ve hi chuanin mana ka chuanin ka siam ve na sa thin khop mai a ka enge kei pawh hian tui hi ka ti zawng hi ani ve thina mara chu tun nu a hi chuanin kei tak hi chuanin pizza hi chu ka ngai ta vak lawa ma se naupang ho ten an du a chang hian ka siam ve zeuh zeuh tawh zawk chaw ani khitia kan siam sa khi oven a ur chhung ang hi ka soi huai ngam lo lut tuka chan chu kan oven te in an hlom lo wang hianin a ol sam dan ber chu kan cheese vel a lo tuiral khamia khan a lo tui ti mai ang mo khatia anga khanin ani main ka hria a tuna khianin kei khi chuanin ovena khian a ngai bokin za somria degree celsius vela khanin
minute som panga vel chia ka ur to in ka sha